Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. Pathian ni zing atanga nimin tlai thlenga thlipui ruah leh rial tlaiin Mizorama in a tihchhiat chu sangkhat zaruk chuang a tling tawh. Excise and Narcotics Department hnathawkte chuan vawiin khan Falkland venga Aizawl View hmunah heroin kg nga leh gram 427 rit an man. Congress hruaitu Rahul Gandhi chuan vawiin khan Kerala-a Wayanad bialah Lok Sabha inthlan chuh turin hming a pe. Tukin a Taiwan-a magnitude 7.4 na lir nghing avangin mi pasarih an thi a, mi zasarih chuangin hliam an tuar. Pathian ni zing atanga nimin tlai thlenga thlipui ruah leh rial tlaiin Mizorama in a tihchhiat chu sangkha zaruk chung a tling tawh. Nimin tlai dar thum vel khan Lawngtlai District a Sangau khua a rial tam tham tak a tla a, in zanga samli pahnih a tichhia a, heng zinga in paruk chu luah tlak lovin a chhia a ni. Nimin tlaia rial tla hi a tam thamin artui tiat dawn te a ni a, rial tla hian kawngpui hnawh pingin khawl hmanga then fai a ni. Hriat theih chinah rial hian ramhlun Sangauah in 30 pakua a tichhia a, Sangau uanah in 48 Sangau tuah in 27 Sangau thriah in 50 leh Sangau four-ah in 100 deng chhia a. Sangau khua bikah hian in 373 a deng chhia a, thawm that deuha luah zui leh mai theih te niin luah zui tlak lo a chhia a awm hriat a ni lo. Rial tla hian pang khua in 15 deng chhia in luah zui tlak lo in pahnih a awm a. Thal tlangah in 57 chhe in in pali chu luah zui tlak a ni lo va, cheu ralah in chhia 48 a awm bawk a ni. Heng bakah hian Rawlbuka in pakhat rialin a deng chhia a, Sentet Fianga in chhia 48 a awm bawk a ni. Lawngtlai East bialtu mla Doctor Lorraine Lalpeklina zinzah chuan tanpuina hmasa atan nimin tlai khan silpawlin eng emaw zat a pe nghal a, vawiin khan bialtu mla hi a dam that loh avangin aiawh tirin LADC a zpm MDC Pu Ke Hrekung hovin zpm Lai District hruaitu ten chhawmdawlna an sem chhunzawm a, an mamawh dana zirin silpawlin leh pawisa fai ten tanpui an ni. Puantawngin thaw tan ni tuk a rial tla khan Kolasib District a khua leh veng pakua mihring chenna in leh mihring chenna ni lo sorkar building leh biakin 744 ti chhia a, In chhia te hi a tam zawk chu rialin a chung chauh a tih chhiat te an ni. Champhai District ah pawh thlipui thawkin in 34 a ti chhia a, in panga luah tlak lovin a chhia a, in 24 chu a then a zar a chhia a, chung zingah chuan Middle School pakhat, High School pakhat, Higher Secondary School pakhat, PES pakhat, Supply Kutam pakhat, Myanmar raltlan te dahna buk pasarih leh District Jail pakhat te a ni. Mami District ah chuan thawhṭan ni tuka rial tla khan in 55 ti chhia a, a hmania thlipui tla in 52 ti chhe bawk a ni. Khawzawl District ah chuan Pathiania thli tle leh rial tla avangin in 77 a chhia tih report dawn a ni. Serlui bialtu mla Pu Lalrinsanga Ralte chuan Pathiani kalta zana rial nasa taka tla in Serlui bial chhung khaw hrang hrang Bilkhawthlir, Saipum, Saiphai, North Chhimluang leh North Chawnpui khua chenna in Biakim, Vantlang Building leh Sorkar Building 180 zet a tihchhiat chu nimin leh vawiin khan a tlawh a. Hriat theih chinah Serlui bial chhungah hian rial tla hian chenna in Biakin, Vantlang hmun leh Sorkar Building tihchhiat zat hi Bilkhawthlirah 440, Saipumah ruk sarih, Saiphaiah pasarih, North Chhimluangah sarih ruk leh North Chawnpuiah 60 a ni a, vaiin 180 a ni. Saitual District huam chhung khaw paruk, Keifang, Saichal, Tawizo, Buhban leh Lailak atangin chhungkaw 43 leh Tualbung khua chena in chung rial ten chhiat 74 ten inchhe report an pe a, vaiin 70 a ni. Thli leh rialin Pathianni leh Thawhtannia tih chhiat tanpuini State Disaster Response Fund hnuai atangin vawiin khan chhiat tawk chhungkua te bank account ah Saitual Bawrhsap Doctor Lalngura Tlau hmalakna in thun a ni a. Account kimchang thawn rang thei khua te an fund hi an hmu hmasa a, Tualbung khua hi an that hnem deuh avangin chanchin buatsaih lai hian bank account kimchang an la inkhawn kim thei lo a ni. US Consulate Kolkata Public Affairs Officer Elizabeth Lee chuan Mizo hmeichhia ten hmasawn an duh tak zet tih sawiin mahni kut kawih eizawnna hmanga bul tan tum tak tak te puih an tum tih a sawi. Nizana US Consulate General Kolkata leh Contact Base tangkaw buatsaih ni hniawh hmeichhia mahni kut kawih eizawnna bul tan inzirtirna hun State Level Bootcamp ah sawiin Elizabeth Lee chuan tun dinhmunah Mizo hmeichhe 50 te chuan bul tan tumin mithiam tam tak nen atangin zirtirna an dawng a ti a, hei hian anmahni ah hmasawnna tam tak a siam dawn tih sawiin Mizo hmeichhia 50 bakah midang tam tak pawh an thil buatsaih chu zawm ve an duh a ti a, Hmarchhak state leh hmun dang dangah pawh midang tam tak bul tanpui an nei tawh a ti a, hmeichhe zali chuang zirtirna an pe tawh a ni a ti. Excise and Narcotics Department hnathawk te chuan vawiin khan Falkland venga Aizawl View hmunah Heroin kezinga leh gram 427 rit an man. Vawiina heroin man hi Mizorama tum khata heroin man hnem ber pawl nia hriat a ni a, Department thupuangtu Pu Peter Zohmingthanga sawi danin, Vawiin chawhma dar sawmle chanve khan Aizawl View, Falkland vengah heroin kg nga leh gram 427, hawng 440 leh a neitu nia pumi pahnih Lalnunmawia, Puia tia koh, kum 38, Teidu, Tripura, tuna Edenthar venga khawsa mek leh Lalchawiliana kum 34, Khampat Kanan, Myanmar, tuna Vaireng te kawngthar veng khawsa mek nia inchhal te chu an man a. Heng heroin te hi Myanmar atanga rawn lak, second hand bail kara thuruk an ni a. Heroin phurh kualna atana hman Tata Yoda truck MZ zero one V two zero one eight pawh hrian chak nghal an ni a. Heroin vanga man te hi NDNPS Act 1985 tlawh chhanin thubuai siam sak an ni. Lok Sabha inthlanpui Sangni 24 la awm tur atan SVEP Aizawl District in election chungchang inhrilhhriatna leh zirtirna kawnga hma a lakna peng khat atan Millennium Centre chhuat zawlah Art Workshop and Exhibition buatsaih a ni. Vawiin chawhma khan Aizawl District Election Officer Pi Nazuk Kumar chuan lemziah pholanna hun hi a hawng a, he Art Workshop and Exhibition hi ni thum chhunga hun hman tur niin April ni nga thleng a awh dawn a, Aizawl Art Gallery and School of Fine Arts nen thawkhawva buatsaih a ni. Pi Nazuk Kumar chuan mla inthlanah Mizorama vote a tlak that viau thin thu leh a dawt chiah MP inthlanah vote tla a kiam tak thin thu a sawi a, a inkar a hlat loh avangin MP inthlan chu Ngaih pawimawh thar a tul tih sawiin DEO chuan seat pakhat chauh nei mah se seat pakhat luahtu chuan state tan hmasawnna tur tam tak a thlen theih thu a sawi a, lemziak thiamte nen thawk khawva vote pawimawhna an puang chhuak ho thei tur chu lawmawm a tih thu sawiin vote nei tawh phawt chuan vote thlak ngei turin mipui a chah a ni. He hunah hian Aizawl Art Gallery and School of Fine Arts neitu Pu Laltanpuia chuan art chu thu pawimawh inhrilhhriatna hmanraw tangkai ni thu sawiin inthlanpui pawimawh tak Ramin a hmasawn tur inpuahchahna DEO Aizawl leh thawhpui ten lemziak thiam te an thawhpui chu lawmthu a sawi a ni. Vawiin khan Mamit District thalai pawl hruaitute leh Hachhek bial kuva chingtu pawl hruaitute chuan Mizoram sawrkarin foreign kuva dan lova Mizoram chhunga lak luh te dona atan Mamit District chhunga sawrkar hmalakna hmun dap chhuah leh Zamuang Check Post te rintlak leh changtlung zawka thuam tha turin Mizoram sawrkar an ngen. Mizoram chhunga kuva thar chhuah te Hralh kawngah Mizoram sawrkarin kut hnathawktute kut a dah mai lovin an mamawh ang hralhna tha zawk an neih theih nana hma a laksak a, minimum support price pawh siamsak tur leh Mizoram kuhva thar chhuahte state danga a hnawn mai loh nana hma laksak turin an ngen a ni. MZP chuan MPSC Civil Service Combined Examination hna lak hnuhnung berah thil fel lo tam tak a awm ngei niin an hria tih sawiin thalai hnazawng mek ten MPSC ah rinna an nghah zel theih nan MPSC Chairman bang turin an ngen tih an sawi. MZP Executive Committee thuchhuah tarlan danin MPSC Civil Service Combined Exam paper thenkhatah correcting fluid te hman niin mark pek tawh sa thai chhiatna leh mark tih danglamna hnuhma thenkhat te a awmin an hria tih sawiin MPSC hnuaiah hetiang sul hnu mak tak tak a awm chu MZP in pawi ti takzet an ti a. Thil dik lo thleng chu MPSC Chairman thiam loh a nih avangin MPSC zahawmna humhim a nih zel theih nan leh Thalai hnazawng mek ten MPSC a rinna an nghah zel theih nan MPSC Chairman chu bang turin an ngen tih an sawi a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni. Congress hruaitu Rahul Gandhi chuan vawiin khan Kerala a Wayanad bialah Lok Sabha inthlan chuh turin hming a pe. Vawiin ve khan Pu Gandhi hian Kalpetta khuaah kawng zawh huai hawt a. He hunin Congress General Secretary Priyanka Gandhi leh Kerala State Assembly-a Opposition Leader KC Venugopal ten an tawiawm a ni. Prime Minister Narendra Modi pawhin vawiin khan Namo app kaltlangin thuchah thawn darin Bjp hruaitute chu inthlanpuia an chet that ber tum thlen tir turin a ngen a. Bjp mi leh sa ten phur taka hmanna chu opposition hruaitute an zam phah hle ti a, tun hma lama inthlanpui record lo awm tawh zawng zawng khum vek turin a sawm a ni. Taiwan-a magnitude pasarih point paliana lirnghing avangin mi pasarih an thi a, mi zasarih chuan hliam an tuar. Chuan danin lirnghina hmun hi Taiwan khawchhak lam tuipui kam a ni a, a chhehvelah tsunami thleng thei a nih avangin inralring tura hriattirna tihchhuah a ni a. United States Geological Survey chuan lirnghing magnitude pasarih point pali a nih thu sawiin a intanna epicenter hi Taiwan khawpui Hualien City atanga chhim lam kilometre 18 a ni a, lei hnuai kilometre 34.8 a thuk atangin a intannin a tarlang a ni. Chanchin thar chher tih tawp nana tlangpui Pathianni zing atanga nimin tlai thlenga thlipui ruah leh rial tlai Mizorama in a tihchhiat chu 10,600 chuang a tling tawh. Excise and Narcotics Department hnathawkte chuan vawiin khan Falkland venga Aizawl View hmunah heroin kg nga leh gram 427 a rit an man. Congress hruaitu Rahul Gandhi chuan vawiin khan Kerala-a Wayanad bialah Lok Sabha inthlan chuh turin hming a pe. Tukin-a Taiwan-a magnitude 7.4 a na lirnghing avangin mi pasarih an thi a, mi 700 chuangin hliam an tuar. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.